Sudden Apache fighter Bungana Apache Wells hi William Buckley le sila Saint John ten Butterfly State tan station pakhat atana an siam ania Sangka Zares somnga pathum kuma an sak ani Indian hole midang reng reng poina an be mai thelo tur rin omle chataka siam ania ma se he butterfly say si adin are to awangin khwalzin hori abuk ani berto station antia Bill Buckley cotton ut thingphun lian pui lo ni to hnuaya chuan chu in chu a oma voi tam tak he hmuna anom lai hian Indian ho hian an lo be to thin ani ma se tun thleng hian an be reng rengin an la hlotling ngai lo abang cha tak tak te hi trong thei sela chuan Apache ho lo do le dan ngai nom tak soi turan shenge yang le mi panga tele meiche pakhat te chu chaw tak chung chuan thing hnuai chu an pana ana sakor te chuan tuirim an hriat chuan an hnaran tum dut duta a chuang te po chu an chuka an lukhumin an vai vut kai te chu an vo thor thora kongkhar lampan chuan Quincy chuan a hruai hluma takson chuan tukver khoi molaya tanga silai ron ri te aum takin tia sakorte ngai ven vat tura a shilai chuan silai aron ri thor maya alukhum chu aron len lop mai enge nita ti pain a pistol chu a chu wata silai lo rik na lam mutum chuan amit zim tak chu alen ngal ruai boka chemi lo khan ding ngal ro ti thupek chu in chunglama tang chuan aron chuak ta ngala saden chuan tukver eng chaw tak kara service rifle barrel ron lor chu chiang takin a hmuwa Quincy chuan min kap su mingau kan ni e han tia o chuan chiang taka ka hmu theina lai tura loading chuak ro aron tiveya rewak lawa chuan tukvera rifle ron lor chuak chu alalut zal zala kongkal chu aron hongta a Apache ho meiche rutu te chu kami khwal hau lawang an tile a Quincy chuan Mr. Ishiat sual ani chu Apache ho laka kan chan chuwa nula ani zok hi ati chuan putar chuan an thu soi arino wangpo ni chuang mi alo chuan a room ngata silo chuan he mun hi ita emni kongte min kianin kan lu don lom ni antia Quincy chuan mingo kan ni min mureng sia eng tiziamiron ka kher antilea putar chuan mingo kor hak chin chu ka mute me umai chiri ka hua hau zong ni ula athoi mai chuan kron kap hau lawang cheu tin katiang mai khan tuma fu anei lo chuan a poite chiam lo bok Indian hawa chuan ngai ngat chewila chuan tuna tong tur hi iom hau to lawang an ti chara war party nen kanin be awangin tuna thui tak kanon tlan to a kan nula shuai po hi aha to ngotang iremti rastianati lai chuan chu putar chuan te reng mai enga nge indin reng ni ron shuai lut va ro anti sok soka in chunga chuan anin zuilu dia in chungrim chelek lek to chu putar mei chemle kofirim chuan aron lu alan tawata kaming chu edi ania Tobias edi helai vela hian na chete ka nei vea antia rasi chuan phok fe hian alo ena enge iti helai vel hi hostelin an khati shilowem ni antivata edi chuan shete reng mai an mani ka to chang point ka shilfia mai chin antia chataka until ti tur anti the hian an du tok maya min thla thlam mi maya ni ke point ka ti boy big lo in shia thiam ton na chu nei ila kalu vun chu soilo tuna tong tur po hi kala omnang ti pa chuan anui deuh saka mi pa te u e tur chi te in neem in nei chuan kalo bua sai sakang chu ama sa in ka coffee te hi min han in sak phot ulamule antilea green chuan e tur lak chua pa in kan lom ngotang chu edi antiveya he mun an thlen nuwa atong voi khatna ani ama zong kha chuan
abangrin omle rin omlaute tukverle kongka puile Indian hauron be dan turte chu ngunde mai na lo en thavek to a nasalu tuka anron be lo chuan he in hi arin om tokin ashebok ani imi mute hi an ming kan soi hlumange ke hi Jim Green kania nula hi Barbara Davis ani ti pa chuan angoi wangwanga edi chuan eng angin nge chu ming asia chuan angai ti sia tum niom takin ain rana ma se edi mela engma alang lau tlangwal samsen deuh hi Rustia ani nui deuh chung hian palien deuh hi taksuna ania midang pani te hi Quincy le plette anni antizuya edi chuan ngai sang shan pa lo takin alo buringota nulal chu ain ta zoka in bolte i du chuan tuya tamania relo te chungin ilum mayang antia Barbara chuan phur takhian o avanti zia donem ka bal to te asin o antivata putar chuan apache hau hi khovela thianglim bera soitur chu anni haulo tipa chuan belian bera tui athuna thuka chuan chuang tangala thlanglam pangber pindan khu imang donia ti in nula chu anshila tui chuan chu asuan thla a trina aruak le a tu ber emol chuan he tui hi pindana chuan nula man turin invada sakdon lom ni antia Rusty chu alo chuak vata tuilum chu pai chak chak chungina choi pheya pindan kongkhar chu an chhir honga Barbara po chuan azuilut ngala alut fel chia ti chuan silo plat chuan Quincy chu omzene fe hian an mela Quincy thilom zia hi thlir ngun ro kan nula chu atlan bolo nge ani ti hi shiat ka du ani ngun dawin ke point ka thli thlai don antia athu sei manga chang chuan Quincy chuan thilom zia le pleta thik thu chu a haimi alo lelam hoina thren saka te reng mai silo meichia ati lai chuan zoi fi angreng takle tu pe o taka silo tia kauthom chuan an thu sei lai chu ati top chot mai le chu half bridge silo chu ain hervata a be sei lo lama tangin chu tiang chona thom ronrita chu mak ati hle ti a mela chuan alang chuak chiang hle ani sadena hi aronin rol donem ti ngai tua chung chuan Rusty machon chuan a ding ta akut chu alang chiangina pistol po ala hnai chuang lo silo anapan mek Barbara Davis si omna le silo inkara chuan Rusty chu ading kak trai maya silo chuan enge ni omzia antia Rusty chuan bungvut hian enge ni chu isherenga lom silo abul hnai a hian ikal hau lawang antia chu ti ani mo tunge ani le milo daldon silo chuan antia rang takin Rusty chuan keiman helai kong khari hon itum ani chuan ke hi min ma chon masak angai tlat chu iti theidon em ni antiveya silo chuan Quincy che zele mit meng chu aman vata Quincy chu bar hui lampan chuan muang changin alo kala silo ne na Rusty karze thedan tur azong mek ani tuipo alakal son man lo ti chuan in biangna tongka satli alo takian saden chuan pen khat dang I pen le ani chuan in tina palin itlungei to ang Quincy aron tita a Quincy chu ading choya thinrim le nel omlo zetin an pi dewa sadena ding an mel tangala ma se saden hian amai main thu achak chu ngai lo ti asia chien ema wangle thillo thleng mai tur ton lui tur khopa ad lo awang chuan acheson du big lawa old Eddie po chuan makti fein chumi te chu a en rana taksana sakor thlung fel lo lut po chuan makti takin kong khara chang chuan aron thlir tarenga silo po chuan seren thu soi chu a the ngil mai big lo until de tum hi an chun zom ani vai chuan Quincy hi in nga natlak ani lo ti asia Quincy chu ranglo tukin seden hian akap tlumai don sia amma atlangwal ding ranzia po asia vare thil thuwa Rusty hi lo ne ta po ni se a aya rangjok le hupur omjok Texas langwal khin le tur al nei boxi
angai tua wangwangin he meichia nalutuk po ni lo hian he tiang buina hi phuin a heta lo ani darchin ak chungin Rusty he tianga inti boy hi achu love eng po chu ni se tu lama nge i chan jok tinan zot ta Rusty chuan chan na lam ka thlandon reng reng ka shelo thlang turte kani ngai chuan meichelama ka chang zel bokang antia edi po chuan ka fapa iti chal tuke thlan om tak i thlangani alo tivata silo chu a thin rim kher mai a in ro lo na tura he putar alo in rol hian a thin a tirim zualani ma se tuma han ti boy tak tak chu adu lo a mela polan tir lo sham atumani athushima ama ma kuat te alo chuan so down tuma ne pui atum lo kanin kara thu soiduna chatok tak nei achul don ni hi a hantia Rusty chuan te reng mai thu soidun tur ngai nom tak lo ngai tu don nia antileta silo chu alom lo kher mai taksona kongka bulading reng chu avaena bong tarpa zan khuain khata khan iding reng donem ni antia edilam chu a hoile a ilo in rol vena tur a reng reng kashelo engchen nge he palama hian chanitum antile ngata edi chuan nula chanchen chen hi animai ithu soya wang hian zamna chete po kanei lo antiveya silo chuan taksuna sedil bek ken lai chu awalak saka bek chung chu azen rok roka ma se athil zon a mu tak la chuan kalla sedil bek dang wazong le vadro achunga khan whisky u ma kha antia ma se taksuna chuan alo du bik haulo thum deuh chur hian ichia lo kani bik lo antiveya silo chuan mi apa zoom chu wala vadro zan khuain ka ngei thei hlei nem antilea edi chuan omzene tak hian serena chu an ena i chiente ho chu an leilia tha in tong bungrua po an nga hle mai a hantia seden chuan an nei thangot mai ma se ka chiente an nitlat lo antiveya edi chu abu ngata taksuna ei turon lak chu akang mol mola seden chuan quincy le silo bar hlui bula an phunru sar chu a murenga edian a seizo hlol an leili chatna hian a hun ma in har sanate po aron siamai te po aring de urum rumani edi chuan chei tur thlenga aron da lai te chuan saden chuan aril ru in katan a chazok don po ani mai thesin antineu newa ngoi renga zanri an kilai chuan barbara po chuan aron kilvea khonwar enga chuan ati te po chu no se thian ashiata asamte chu atlesar mai boka amit meng podal raite a he sen hiam tele anarin vu adiklu tukte chuan dokan kil hote mitchu ala ina melcha ziapo an muchiang le zual ani Rusty chuan chunula alo mel dan le alo lagrun dan chu saden chuan hai haulo an mit le mit in tonglai te po chu a mu mai haulo tin silo plat an nula pian mang a mua ai dan le a dan danglam tak ziate po a hai heklo taksana me upo a phurve hleni turani nula in cho ai khama a tho dona thuthleng alo dom sak dana tangin a hriat mai Rusty chu sadena bula chuan avakala green nula hi a ha hle maya cholle thanem tok taka mut amamo ani antia saden chuan kashia lom ma se mun la om po kan la pel tlat lo ani himole antiveya Rusty chuan silo hian loman semve che atum lo ti ishia em antilea saden chuan chutiang iron soya wang chuan kalom khop mai chutiang ti du om mela pureng ani nui chung hian lo ti maya sadena nui mela mu chuan Rusty chuan langno pangta sot hian ashia ani sadena vek chuan engtin nge silo platyang hi ikop thei Rusty scalp hunter ni tur chuan ka mu thei lo che ani antia mel ngui rai chung hian Rusty chuan scalp hunter angin min hu ve mai ro thilom zia ke ain ishe chiang zoka
mi ten an thil ti toa le an ti me ka hian danglam na te chiam a om lo thil suala ti lo ma se ti mek te zinga anom chuan an danglam tak tak chuang lo an tia Texas langwal pela tang chuan Rusty thu soi chu adik ti alang thei Rusty chuan Jim in rol ve hi ati la chuan selen chuan ka she thiame itum hau lawang in rol hi ma se lo thei lo hun te aom chin te ka the ngil thut alom mole silo nen in lo in kop tak dan hi min shil them an tia ma se Rusty chuan alua thinga in ti pachan tuma in seru cheu chung hian Jim he nula hi chan chu akadu ani ti pa chuan nula chu ngui dewin amela kan tlai lu tuk to lo chuan an tilea amit menga chang chuan tuna aom dana hian in sir hlua hluin alangani saden chuan soizom zel ila idu chuan min hriat tir le donia silo hi kate theilo angbok hian ite theibik chi lo ni in ka hria antia Rusty chuan kate thei chai lo akho sajia shim shim hi ka huwa ti pa chuan engma dang soile to lawin pindan kille lam chu apan tadaya thuthleng chunga ngui zet hian a thutarenga saden chuan an muna tur thewa anin thol nu chuan atuk zinga Indian hauron be ma chuan Russia thu soika angai tu azui nau nawa duty ma saber tur Quincy chu amel zawa Quincy mel chu han en zoi chuan nel om tak ma se belchiana sual mi tha poi sakna nei mi lo ni na shia achian silote takson tele Rusty te mi in ang reng lo in sui fin dan chu angai tu azui ta zela nakin dewa chuan tui takin amu hil veta